chi bai vek ule kan re rei wang hle maya video thar nen kan ule le ta e sang ni som ni paruk chunga kan video masaber tan WhatsApp manga PDF siam dan yan soite ang WhatsApp mangkan ol samdevin PDF asiam theya chu kan PDF siam chu athon chuangal thei bok ani WhatsApp akhan kan han lu tanga grupa le private chata khana theya internet kan PDF siam kan thon turate akhan kan thon hal du ni chuanin an mani akhan private amo tin grupa kan post du ni pon grupa khan asiamin ti khana ti ngal theya maro chu kha PDF kha ke mani tan chawa kan man du ni chuanin poster ngal kan du lo ni chuanin kha kan PDF siam kha ke mani le ke mani akhan kan siam do ni ta chuan ta hian azon na hian kan zulu tanga ta hian yu ti khai izu chuanga chuan nangma khan zulu don ni chuan kha PDF siam kha i thon chu po khan nangma bok khan alu don ni chuan PDF kan siam don chuanin heta hian media pikara hian kan zulu tanga thalak te video te kan post dona kan lu na khan kan zum metanga chuanin document te hen kan zum met lenga chuan scan document te hen kan zulu tanga chuanin khan document scanner kha aronin honga kan PDF siam tur kha thla kan zula don ani document scanner khan thla langa tu chuanin kha manual le auto khan a crop theya chuan hei hi enhance mode a om sa ta kan du chuan hei heta hi filter ada theya hei ti hian filter kha kan zum betanga color kha chi hrang hrangin ti hian thlan theya avar deuh chi te a thim deuh te ti khan a rawng chi hrang hrang khan a thlan theya hi original hi enhance mode khan ita a hi black and white pa nga ya kan du chuan ti khan kan dunga kan select khan apply ti hi kan met mai anga tin khan omanga ti chuan tatang hian kan crop thale theya kan du chuan kan herson thei boka crop and rotate ti hi kan zum betanga hei ti hian automatic in in crop a automatic crop khan alo oma du chuan no crop lo hian ti hian hei avai kan lak ang jong jong khan ati thei boka ti khan sira hian ti hian kan pot kol mai anga ti khan manualin kan crop thei boka kan du anga ni huna khan apply hi kan met le mai anga auto kha tu chuan kan select le theya du chuan kan rotate thei hei ti hian rotate kha kan metanga in her kwal thei bokani ti khan kan du anga kan ti hnuwa apply ti kha kan met le anga chuan in apply anga du chuan hei a clean thei boka kan clean le theya chuan kan PDF siam tur kha phek khat ai tamani chuanin helaya plus sign hi kan zum betanga chuan scanner kharon hong lenga kan ke wanga ti khan aron capture le ta ti khan kan du pel zel chuan plus sign hi kan zum met lenga ti khan lak bel zel theya kan phek du za tang kha kan ti fel nuwa khan tatang hian kan du bel le po khan azuti bel le zel theya kan du le lo chuan discard a hian kan zum metanga chuan kan discard le theya chuan kan du anga kan ti fel nuwa khan next ti hi kan zum metanga ti khan WhatsApp khan PDF a aron siam tamaya chuan ta hina caption kan PDF ming tur kha kan du kan zek theya
test ti hian kan ziak mai anga chuan kan zia zawh hnu khan sen icon hi a thon hi kan hmu tanga tikhan a in thon ngal tamai ni chuan ei PDF kan siam kha tikhan ti hian tikhan siama kan thon chuak theia mar chu kha kan PDF siam kha keimah ni le keimah ni kan in thon awang khan tang hian tikhan forward icon hi kan hmetanga mitang ne na mo group a demo tikhan kan thon chuak chhawng le mai don ani kha WhatsApp manga PDF siam dan chu ania clear to 10 he video hi in lo tangkai pui ka be seya in zawain hun man nuam vek ule